technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni som pakwa ati chua do not reply ti chu kan clear ho le dona he movie hi ei pakhat kal tlanga tle rol ten ruk bawon to dan le tlan chuak tura an be dan chanchin ani Chelsea chu achian nu miai nen an in video calla eng masoi dunin Mia in abialpa dilan nen an saruak thalak an in thon ton thin thu te asoi chuan Chelsea chuan dilanan achian mi padang te alo mutir veang ti chu alo hloupui hle a chu wangin miai po chuan dilanan ati mual phota kin ti in dilana thalak te chu Chelsea thona kol thattir al ruka nima sela Chelsea heroin an inkara inrol boya du lo thu soi vatin class kalanga I thuwa shila kol chu ati top zui ta ni in nuaya awa chuk chuan anu chu Halloween atan in chung chein alo boy hle a chuti lain a unau nu Christina yero in phone man renga wangin Chelsea chuan anu chu school a thla jok mai turin angena achan berpo a unau nu le achian changkang tak tenena hunman ho chu a peilo wangani ber nima sela anu chuan alo niala a unau nu nen chuan in ngei taka tura cha zokin ati turati san le ngal mola rewak lawa Christina po chuan a phone man chu ati topa chuta Chelsea in mi patu ti hriat lo VR ko boy ti ne na tangin text message adong ti a mu chuan deuso dewan nuin a chai zuya nima sela Chelsea chuan chumi chungchang chu a soi zui peilo thu soin school at lai hlau bok nen Christina chu man mo turin angena School at len nuwa po Chelsea chuan VR ko boy inti ne na tang chuan message adon chun zom tarenga ma se Chelsea chuan enga waga ngai lo chuta miai chu dilana le se ta te ne na an in bia hi awa mua an kalson nuwa miai chuan dilanan zana an inaleng tura asom thu Chelsea chu shilin adira Chelsea chuan adu chia lova Mase miai chuan dilan nen an omdun lain se ta chu lokom sang turin angena chu angai dan chu thati viau lo ma se chumizan chuan miai chu azui ve ta thawani rewak lawa miai le dilan te chuan an chan te pahni chu room lama an lu san ta daya chutia an pahni chawa an omlai chuan se tan miai chu fop thutin akut chu akap zona tak chuan ada ringot maya ma se Chelsea chuan rang takin ala son le ngalani atu ka chuan Chelsea in miai chu seta che dan moilo taka wanga a ho tak dai thuwa shila chuti lai chuan dilan naron lang thutin miai nen chuan an infopa chu chuan du thlan tur danga siam sak bik lawa wangin a kho har chuan VR ko boy chu a reply ve ta ringota chu pa chuan a ming chu breta ani thu soin Chelsea chu a chai tan chhota a nima sela chuti an in biak lai chuan security guard ron lang thutin school huam chunga phone man phal lawani awangin a phone chu alak sak ta dayani school bana chuan Chelsea chu anu inaron lama boina dangalo to le awang chuan haumol molin a shemnan thlakhat chung a phone a kol sak tur thuwa shil chutiang ani ta ka chuan Chelsea chuan a phone tel lawa in ti hlimdan angai to ale ta a Vande thak takin mia in avatlo chuan a phone pakhat zok chu aron kensak nima sila chu mia in dilana a mu theinan Chelsea chu a chung te hnena chuan lam siam nana a man thei wang chawati ani thuwa soi chuan Chelsea chu alung oilo hle a mia chuan abialpa dilana bak ngai tu anei to lo nia angai thu soin mia thin rim chuan a chwa san ta dayani Chelsea po chu akauna lut le in Bretanen bok chuan an in biak chun zom le ta a anun man dan she omati thu te le tu ma biak tur an elo thu te asoi chuan Breta chuan engkim shil vek chin tur le englai po a thu soi lo ngai thlak sak thin tur thu a shila tin Breta chuan Chelsea profile chungchang chu soi kain a profile a chuan cheerleader ani thu in ziaka chu vele Chelsea po chuan a profile anga alan zel theinan dot soi chun zom zelin a unau nu Christina room a chuan a valuta a cheerleader form ha a thalak te chu breta avathonani chumin nu chuan video callin an in biak chun zoma nima asela breta mail chu lang blur vekin a phone a chhia thu a soya
chutia nga karthum vel an in biak ta ka chuan Chelsea po in Brett chu angai na chho ta hle a phone ringo ta in belovin ataka in mu chu arot ta ni Brett po chuan tha ati thu soya chutia an in biak zel lai chuan Chelsea in Brett lama changin meichi o hi ashia a chu chuan Brett chu ati thin ur hle ti a o tang chuan ashia theibok Chelsea in tunge ani azo chuan Brett chuan a unau nu seidi ani thu in a chang maya ti chuan an ruah man na te chu soi chun zom zelin Brett chuan Halloween party a in mu arota a chuta chuan Chelsea chu zombie cheerleader anga in thuamin Brett po chuan zombie quarterback anga a in thuam thei tur thu a soi zela chu thil lim om tak anga alana wangin Chelsea po chuan alorem ti ngalani Halloween a run thlen chuan Chelsea chuan ina omin candy alo sem kwal mai tur thu anu chu ashila nima sela achung te an chwa vele ani po chu achwak ve ngala an intiam na hmuna Brett anen chuan an vein mua a mel chu makeup le football helmet a khu tlata wangin a mel dik tak chu a mu thei ri lavani reilo te nuwa azuken chu Chelsea nen chuan an induna manan to lo nan an kalson ma a in zo vek turin Brett an Chelsea chu anor nge Chelsea chuan a team deuh hleka ma se atopa Brett a soi ang chuan tlak zo vekin alu a hai ngal chap mai Chelsea a ri nu chuan Brett an akara da lutin a phuara a in khal chua ma in Chelsea phone chu ati chezui makbok Chelsea aron har chua le nu chuan basement a alo reng to a Relo te nuwa Brett chu e tur nen ron lutin Chelsea kut phwar chu a phelsak atu ka po basement a chuan a vakal le a Chelsea chu seidi tia kowin Chelsea chuan seidi ani lo thu in a changa chu vele Brett chuan na taka bengin tu na tang chuan seidi ani to tur thu a shila a chwa ma in a e tur te chu ti buak sak zuin Chelsea chu thin rim hle ma se Brett a chwa ma chu engma a soi ngam lo chuta Brett a chwa nu lok chuan sazu pakhat hian chhuata e tur bua chu alo e molmola Chelsea tan chuan chu sazu lo ve ringot po chu a thlamwan thlak tak zet to a ma se mal taka tir lo tu chun sazu in a e tur e zewa a kalbole da nu chuan Chelsea chulung se takin a tap chuak ta ngalani anu dewa Brett an Chelsea chu tuiron pe in Chelsea po chuan alo ina e tur po a pek aringani ma se Brett a chuan e tur pe thave mai lo chuan enge a ming a zot le phota chuta Chelsea in TL deu maya seidi ani thuwa soi chuan Brett a chu alung oi lo hle a e tur ken sak po chu bolhokara chuan a pe ile ta veka ma se Chelsea real tram to lutuk chuan a e ta mia thawani Brett a chuan a chwa zongin sazu ek hi a mua anu dewa Chelsea mu hilron har chuan sazu thanga sazu lo in ok ring chu mu in lungche takin a chap ta wak maya chu sazu thi rwal chuan a be se na zong a thitel ni mai na ngai ni chuti lai tak chuan tu emu hian light aron ona cheerleader form have dang hilo ni in chunu chuan seidi angin in mel sha tirna ane masazeta nima sela aming dik tak chu Megan ani Megan chuan Brett a thupe kin Chelsea thlun na chu a phel saka chu vele Chelsea chu hmanhmawh takin tlan chua atum ngal ma se kong khar le tuk ver eng ma chu a hong theilawa Megan chuan ron nang chengin Chelsea chu banga anam beta boina an to lo nan thata ka turin a shil Chelsea a in beng dai nu chuan an nu ma thup nan Megan in carpet chu ti rwal rem le turin a shila Brett a thupek angin engkim mai chu a fai mangai ani chuat an olai chuan room pakhata Brett an computer na alo thok mek hi a mua chumi nu chuan Megan in room danga shwai le in chuta chuan cheerleader dang headari alo oma chunu po chuan seidi ang boka in melsha tirin Chelsea ming chu azot vele a chuta Chelsea chuan seidi ani thuwa soi chuan midang pahni te chu an lom hle Brett atan cake siam tura headari a chua nu chuan Megan in Chelsea chu intify turin a shila Chelsea in Megan chu a intify laya pona alo theile theilawa zo chuan
megani thin rim thu chuan bat tapa chuan anor lut tin a indi fai zo vele asam chu breta du dan anga siam danglam angai thu megani chuan a shille a chuti lain breta chu a ruma headgear camera a khadvo in chemte a keng boka tu emo vid ni om tak hian alekwal shuk mayani Chelsea chuan tu emo chap thom hi a shea a ngai ventura avakal chuan a room pia loka tinai hliam na twar thom hi alo ni a Chelsea chuan puya tum lain tinai ero chu alo thin rim hle lelama breta chuan a office a chua san lain alua ron na vak maya chuta chuan sedi tak chu mu in chunu chu breta ma a in phel ruakin alo nui vurvura chu vele breta po chu aron pa ngai le ngal choka akalin hederin cake alo siam mek chu avahmu a thom dim takalutin ahnung lama changin hederi chu akhoya chu athil du ani le ni lo hederi azo chuan hederi po chuan du thlan tur danga nei chuan lawa wangin o ti in alo chang ve maya chu vele bretan hederi lu chu dokana chuan atau tawak mayani rewak lo nuwa hederi chu Chelsea room a chuan lutin engma thlenglo ang mai na oma Chelsea in tinai chu damdoi in a hruai nge ngai thua soi chuan hederi chuan bretan arem ti lo bur tur thule anma ni in an boy pui maya ngai thua shila chu chuan Chelsea chu ati thin urin chu mun atang chuan tlan chua antum ve to rengem azota chuta hederi chuan chu mun atang atlan chua tum tu te chunga thil thleng rap thlak tak a mu to thule thil ti chi ani lo thu suin thu oi taka turin Chelsea chu acha zui ti chuan Chelsea chu makeup noi sakin thataka a zel chuan pon lam mu theina hun anei tur thua shila anu reilo te a hederi soi angei chuan bretan Chelsea chu pon lam mu tira ma se chu atak tak nilovin VR atang chawin ani thung reilo te nuwa bretan Chelsea pon lam hun man chu ti top sakin zanria abwat sai turina shila ankal ma in hederin Chelsea chu shil ruin tinai e tur tlem tal da sak turin a cha a chan chu an e bang chau a chan thin wangani Chelsea in breta tel lova alo e masaka wang chuan bretan hawin shemna ato pha chepa chu an bo ruak ridlu to ka wang chuan Chelsea chu chapin anu angai thua soya chu vele bretan Chelsea chu sipai ho tu ten ama azong tura apa an ho ma tir thu shilin a unaunu Christina aya ngai vena lo ve ta ka wang chuan lompuina thua hlan zui chu thua shwe chuan Chelsea chu atap na sa zual sawa ma se chu chuan breta chu ti thin urin Chelsea chu thata ka turin a shil zanria an ezo nu chuan Chelsea in hederi thom no pek vel chu amua hederi chuan kumthum lai bretan aman to thule anung changa that ema wanga chwa zalena tum to thua soya chuti lai tak chuan hederi shwai tur chuan bretaron lang thutin a performance nunung berti a hun to thuarun shil ankal nuwa Chelsea in tinai chu e tura va pe a chuta chia chuan tinai chu manani ma a tivia me chembawan puan a mu kha ani ti a chuak in noilama chuan hederi performance ti tura an in buat sai lain bretalu chu aron na le ta vak maya chuta chuan hun kalto sedi pian tir chu mu in sedi pian vele anu chuan ama aina duatin angai sak jok ni in angai tlata chumi awang chuan a unau nu chu piang lo tura adu thu soin anu thin rim chuan na takina benga a shemnan basement a tir ta chinani rewak lawa aluna chu re in arun pa ngai le a chuta thil thar enge mo angai tu chuak ti hriat tak hian tun choma hederi thil ti tur chu adang lam deuh tur thua soya chu apal tlangani phot chuan a chwa zalen nge tur thua tiamani hederi a inwama velai tak chuan breta chuan a VR chu alo vu ave boka hederi chu lam tura ashil angin alam ve maya ma se bretan chemakeng ti a mu rwal chuan a top ngal a hlaulu tu klan chia tum chu bretan abana a zaifu a chuta hederin breta hnena chuan anung chang thata wanga chwa tum thua lo soito chu soi chuakin breta po chuan a pom thlapa ma se chu tak chu anu in a huat thlat na chan ni in anga yani chuta hederi chuan thin rim takina an khuma a unau nu ani lo thua soi chuan breta thin rim chuan a puma a vita sia amai
chuti chungpo chuan headerin a beilet ve sham shama ma se a meiche tha chuan Brett a tha chu a hnelo em awangin remchang a mu veli atlan chwa atum le a nima celebrate chuan lo dangin a vit non le englai po in headeri chuan tha atum thin ni in angai tlata atopa headeri shok chu zaile in athilai chu a in non luk tur thuwa soyani chumi hnu chuan Chelsea room a valutin amu hilai chu a en renga khoi tumin a ku chulek chuak ma se a khoi theitlat lova a oma chuan alu chu ngat zokin chu chuan Chelsea chu atihara ma se a hlau lutuk chu a chengam lo chuta Brett a chuan CDO chu shele in room chu a chua santa a Chelsea hlau lutuk chu khur ngal zoin zan khwa in amu hil theilovani atu ka chuan Meganin an room dai dan na bang onga changin Chelsea chu abia a Brett a chu ata chawani thu soya a hlata om tura Chelsea a cha awang chuan Chelsea chuan Meganin Stockholm syndrome ani ti chu a hrethiam maya Megani soidan chuan Brett a chuan a changin kutlak thin ma se a hmangaih na chu adang lam chuang lovani atuk zing atuk chuan an elai chuan Chelsea in ketchup chu a hmangzo veka chu chuan Brett a chu atithin urin Chelsea eitur chu alak saka engma elo turin a shil chu chuan Megani chu atilomin alo nui vurvura ma se chu chuan Brett a chu tithin ur vele in an pahnih chuan ponlam hun man chu chomini tan big chuan a phalsak lo ve ani zana chuan Chelsea le tinai te chu an ti a chuta chuan Chelsea chuan Brettan tinai chu arai ti hre chuakin tinai tlan chia tum chu Brettan alo mu a asoi sakna lama anau pai chu a chiat pha ani tinai beidong lutuk chuan damdoi hmanga a inti hlum theinan Chelsea chanpuina adil ringot maya Chelsea ero chuan adu lo tinai hliam tuam na puante chu athlak sak zoka nima sila tinai hliam chu na sataka alo pun man to awangin tinai chuan dam chua the ain ring to lova atopa Chelsea po chuan pui chu arem tita a ma se tinai chuan kan chua the dan kong a shil phot angai thung don ani atuk tlaya inati failai chuan sedi dik tak thalak chu mu in a en renga chuta Brett a chuan lo mu in rang takin a chu sak ngala voi khatma khoile to lo turin a vauzui bok chumi hnu chuan aruma akir le a chuta tinai chuan ron kawin Brettan kota hnim chaw ati fai mek thole chumi hlan chuan aruma changa damdoi lak chua sak wa turin angena kongkhar te chu a in kal tlata wangin tinai chuan a hondan tura shila a hon the vele damdoi la turin Brett a room chu apan tangal jawara chuan damdoi mai ba ka hedere thi po chu alo oma chu vele a hnu ma thupnan carpet no turti chu hre chuak thutin anot tangal azo hnu chuan tinai room a kal le ngal mai lovin Brett a office a chuan aluta zoka internet kal tlangin chanpuina adil thei a be se ani nima sela password tel lava lu thei alo ni lawa wangin a hnu ma te chu atire le ngal veka rang takin a chuak le ngal chuti lain Brett a chu kongkhar malama changin ron luta inchung lama chuan Chelsea hmanhmawh lutuk chuan damdoi chuti bopalin hmanhmawh takin a chhar ngal zunga vanei thlak takin tinai room a chuan a hun taka alut man shamani nima sila acha bida le thom chu Brettan lo shia in Chelsea chu bedroom a abiru mana tina in Brett ron luta mu chuan a thlaphang man le Brett thinrim chuan tinai chu tha atum tamaya ma se Chelsea chu abiruk na atang chuan ron chuakin tinai thatlo turin Brett chu angena chu vele Brettan Chelsea zok chu arek tawak mai Chelsea in tinai chapa mu chuan Brett hnena tinai chu ama ina thadu thuwa soita a athu soi chuan Brett chu thong hle ma se Chelsea in tinai athat lai en chu thilmu nom tak ni dona asya ta wangin arem ti sak Chelsea in tinai thatura awapan nai chuan tinai chuan ama thatu tur chu Brett ani don lawa wanga alom thu Chelsea chu alo shila ti chuan Chelsea in lukham nen tinai mai chu hu betlatin relo te hnuwa thochamina thitani Brett chuan makati in athil ti awanga thabar em Chelsea chu a hne molmola anril ru a in angnia asya ta wangin a na tho te entir tur khopin a ringam tani
ti chuan Chelsea chu a office a ashwaya he deri the dan video te chu entirin Chelsea chuan rap thlak ti viang ma se bret ati lom nan ro pui ti ni om takin alang lui sham shama chuta bretan megani atha dan tur azo chuan Chelsea chuan soi salum turin arona chu angai dan chu bret a chuan tha ati in rang taka ti ngal wat adu thua soi hiala chu chuan Chelsea chu ati thlabar hle megani a chan the in be sein ati boinan bret a chu a chai vela mi tha chung chuang nia a hria thu te chu hril hluamin chu chuan bret a chu ati lom veng venga Chelsea chu adu pha in a room a chuan amut pui ta ngal anzo nuwa muhil turin Chelsea chu a room a thla le thlapa ama chawa om nu chuan Chelsea chu lungche takin a tap ta zoi zoi mayani atuka Chelsea chuan damdoi tam tak barin inti hlumatuma ma se a lo cham tuk chuan an elai te chuan bretan Chelsea chu du mel deuh hian a en le reng thina megani chuan alo thik le chuta bretan VR thar test tur chung changa soirwal chuan megani chu rang takin a in volunteer ngal wata do kan ti fel tura Chelsea adin lai te chuan bretan duat takin abana chuan a chula meganin alo mu ve renga wang chuan a thik lutuk chuan Chelsea chu asuluya in swal chun zomin bretan Chelsea chu aruma megani shwai turin a shila ti chuan an pahni chawa an omlai takin Chelsea in megani chu bretan tha atum thu a shil tangal afi anan ti nai ruang chu mu tirin he dari po a tha thu a shil boka nima sila megani chu breta adu na in amit ati del to awangin breta nena Chelsea chu azwal ko tangala chuta breta thinrim lutuk chuan tuma a ring theilo ti chu she chuakin an pahni chuan an room ma akal nan tangalani breta akal son vele Chelsea in megani chu abele a an pahni a tha an ni hmangaih an tlan chua theinan an thodu na ngai thua shila ma se megani eroin breta chu poi soi lawani ala ring fanani chuti lain breta chuan a camera test turin basement a achuk le a chu vele Chelsea chu megani chua turin tinai room kal tlangin a chuaka ti chuan an pahni chuan breta office a lutin Chelsea in megani chu hedari the dan video a entir ta a chumi chung chuan Chelsea chuan thil tangka ya mu thei in beisein room chu alo high qual thunga nima sila anunga chuan breta alo ding rengto breta chuan megani chu a room a shwaya Chelsea ero phuar betin basement a nukla meganin Chelsea out thoma shya chuan trapin chanpui chu atum veta a bangti chia in tinai room atang chuan a chuak ta ni basement lama chuan bretan Chelsea thil lo soi zong zong te kha dot vegani ti a shya ta wang chuan aril ruan na hlia ti chuan a VR camera chu vo in Chelsea chu tha atum nima sila a lotlin ma in alu aron na le tawak maya hunkal to bok chu mule in kumtam tak liam ta khan breta chuan sedi nen an omdun theinan an nu chu alo thatto a nima sila sedi chuan breta nena omduna pumpel theinan amanun na nge chu ala tahmak thungani megani chuan chaukalama chemti da khom na bom hontumin theito balo chu ave meka a hon thei vele alian ber chula in Chelsea chanturin basement a chuan a chuk ve ngal chuti lain bretan Chelsea chu ama zana megani tha dan tur a soi angkhan alo soi sameka Chelsea po in thei to pin alo beilet ve bok chuta megani ron lang thutin breta chu vi atuma ma se a lo cham chumi hnu chuan bretan Chelsea bok chu a khoile a ma se megani chu ron tho chuakin breta chu a hnung zanga tak chuan a vita chuata atluk rualin meche pahni te chuan an khoiron tangal chuta ache hlei thei to lo nia an hriat vele cha bi chu sakin kongkhar lampan chuan an tlan tangala nima sila an hon thei ma chuan bretan rundang chingle in megani chu arek tawak maya chuti lain Chelsea chuan breta headgear chu charin alu a tak chuan a chuta pop mayani ti chuan kongkhar chu hongin an tlan chuak thei ta hlawa ponami kalvel an to te hnena chuan puina dilin an chungte ve ve chu an bele theita thlenge mozat aliam hnu po chuan Chelsea chuan athil tona wangin therapist alapan ringa ngaya ma se achunga thil thleng du amlo tak te kha hriat chua adu to lawa wangin engma chu chipchiar takin a soi chuak ngai lo
chuti lain bread achu mi ada khom na a om thunga chuta chuan sedi thla thi sen kai nuang chuan ni tin main ati thai ta thin ani